Khovela thlawhna hijack case tam tak zinga chui chhuah lo om chhun $Nuai ni nena thlawhna aṭanga zuang thla khuang cher bo zui ta TV serial film lar tak mai prison break a tepo a chanchin an ron ti lan tel hial DB ko pora thlawhna hruai koi chanchin hi han ngai thla ho le do nila kumsang khazawa somsari pakhat November ni somni pali ani a America ram chunga Portland khuwa tang chuan Northwest Orient Airlines thlawhna chu a thlok chuak chia he flight hi Portland atanga hlavak lo settle pana minute som thum chung chau thlok tur ani a passenger po an tam lo khop mai passenger som thum paruk le thlawhna hna thok mi paruk chau a phur ani heng passenger te hian an chuan pui zinga chuan thlawhna hijack-tum an omang ti reng an ring phalowa chumi chu DB kupara ani a sum dong satli ave mai angin alanga a in cheidan po chu tiang om reng chu ani a kor chung le ke kor su ta hazaya kamis var haboka kumsomli pangami vel mel apua aduang takin thlawhna seat nung ber seat number 18E a chuan a thu ani thlawhna chu a thlok chuak ta mo tia chuan air hostess nena chuan a in mel triat tir ngal wata den kupara ani thu chu a soya air hostess ming chu Florence Schaffner ani a nuisang chung chuan chu air hostess nena chuan lekha them hi a peru zewa kumsom ni pathum mi Schaffner chuan chu pa chu aler kwal satli avel mai ni in angai deuh phota lekha them chu ala a chiarpo chiar lo chuan a kengvel ta mai ani kupara chuan chu a hmu chuan lekha chu chiar ngei turin a hril ngala bom a ken thu a hril pa zewa chunula chuan lekha chu a han chiar chuan le kutziak nal tak mai hian miss ka suitcase a hian bom ka kola kabula ron thu tur hian ka du che ani ti aloin ziaka chef nari chu ku parabula chuan ngoi rengin a thuta a bom a kol tak chu alaring chuang lova chuwang chuan ku para chuan a suitcase chu a han honga burlon sente wer tele betritlon lian tak mai te chu a chunga chuan alo oma bom nge ani ti chu rin hlel rual ani talo air hostess nena chuan ku para chuan a thil phut chu a han soi tamol mol maya chumi tlai lamdar nga ma chuan poisa fai $Nuai ni adu a malam le hnung lama parachute pahnih ve pai tur adu bawk thu a soya antrum huna chuan thlawhna tui thun khat le turin thlawhna tui phur trakin lo muak se adu bawk ani chu nula hne na chuan thil danglam engemaw tak ti tum lo tur a hrilin thlawhna chu ati pu a hre lo tur thu a hril zuya passenger te chuan heng thil hi an hre lo hrim safe na ri chuan an hriat po adu hek lo cockpit lama chuan ngoi renga phein pilot te hne na chuan ku pora le kha chu a hmu a heti hun chung hian air hostess tang tina makloi chu thilom zia a hril nuwa ku pora bula chuan an thut tir thunga heng air hostess pahni te hian cockpit le ku pora in kara indoor tot na chu an kalpui ta ani pilot te chuan air traffic controller lam chu an hriat tira chu thu chu airline president Donald Nairopa hne na a thleng thuaya thutluk na siam tu tur ani angin thutluk na danglam ang reng tak aron siam ta a staff ho hne na chuan ku para du ang chu ti hlo tling vek turin a hril thuaya FBI te nen anin ron nu chuan chettlatna bank pakhat chu ku para hne na poisa pek tur lo buat sai turin a hril ngal boka hetianga emergency om changa man thei tur hian he bank hian poisa fai a kol reng thin reng ani ma se heng poisa clip hian danglam na bik tak an neya nakina alaron lang chuak le don ani airlines president chuan chu tianga sum tam takral na tur chu engwai nge thutluk na asiam mai ni le achan chu an airline a ming che ta hlau wang ani an airline thlawhna hijack ani thu chu khovel puma athan mai chuan an mual phona samai dona chu an tlak chet pui thei hial a hlawani chungte wang chuan hijacker thil du chu ti hlo tling chung zela chu thil thleng mek chu aruk thayang bera chin fel atum top mai ani an boina berero chu thlawhna chu darkar chan vevel chunga ron thleng mai turani wangin poisa lo boi pui felna tur hun chu a chep hle chu ani a chu wang chuan pilot te hne na chuan leilama poisa an chin fel thei ma chu tumri lova settle chu lo thlo hual char ri turin an hril taringot maya he flight darkar chan ve o tur chu darkar thum zetare ani pha tareng ani passenger te la chuan enge thleng mek an la hrelo ta chewa pilot ten thil hote engemaw achiang kuan lo wanga hunphang re an ni thu an puan chu
an ring hle te po anima na le atopa chuan tlai lamdar nga le minute somli paruka chuan an thlawhna chu settle airport a chuan a tum tange nge a ku para du ang takin main terminal building atanga hlatok taka thlawhna chu an hunga airline ayo pakhat chu poisa le parachute te keng chuan thlawhna lama chuan akalta a ku para hne parachute pali le poisa te apek nu chuan tina makloi ti lo chu passenger le flight attendant dang zong te chu an chuka phal sakta ani hemi nu hian a Ruah manlok ang takin thlawhna tui chu an thun bela an thlok chuak le ta a hemi tum hi chuan thlawhna chuan ku para air hostess tina makloi le pilot te chau an chuang to a ku para chuan pilot te chu ti tur a hril le tangala asoyang thlapin anom turani Mexico City lam an pananga fit sing khata sang an thlokanga thlawhna thla chu degree som panga a om turani thlawhna chu amuang thaiang berin a thlok bok turani pilot te chuan a soyang zel an thlawh chuan Mexico City thlok thleng turin thlawhna tui an nei dai don lo thuan hrila ku para chuan a poi ti lo thunga a soyang a thlok mai tur chuan a hril non le tangala chumi nu chuan ku para chuan tina I chu cockpit chhunga luta kongka kal turin a hrila cockpit pon lama chuan ku para chau chu a omta ani a parachute chu ala chuaka zuang thatur chuan a in Ruah man ta a minute rei lo te hnuah chuan cockpit lama chuan warning light a ron eng zoka thlawhna hnung lam kongkhara step chu atol chuak ti an hre thei maya heti hun lai hi chuan Boeing 727 te hian a hnung lama step an nei thin ani ku para chuan he thlawhna kongkhar hnung lam hi hongin step atang chuan poisa le parachute te nen chuan a zuang chuak ani a zuang chuak lai hi pilot le air hostess te hian an hmulowa a chan chu heti hun lai hian cockpit kongkhara hian pon lam hmu theina tur kwa ala om ngai lo wang ani chu tiang chuan an mi hlau ber mai chu a om talo ti an hriat chuan pilot te chuan thlawhna chu Nevada lama an thlo puya Renault khopuya an trumta ani police te an hril thuaya uluk taka thlawhna chung an bi hnu po chuan ku para om reng an hmu bik chuang lova an hmu chhun chu necktie pakhata tie clip in chil bet le ku paran poisa khuna tura parachute po thler bang zong chu an ni a ku para meizuk bang tle ma zong chu ani le maya investigator ten uluk taka thlawhna chung an han en chian chuan fingerprint an chhui chu amai theilo chi somruk paruk lai mai an hmu a chung fingerprint te chu thlawhna na thok te le passenger te fingerprint chu anemia mai box si lo apoi mo ber mai ku para abom pai parachute le poisa te ro chu an bo mak thungani hemini atang hian ku para chuina na hi FBI ten an tran tangala ma se tun thleng hian an mu chuak thei chuang lova thlawhna hijack case chhui chhuah lo om chhun alani tareng ani kum somli panga je tan chhui nu in mason na lian tham a om lo wangin zona chan lo tam tak om chungin kum sang ni som paruk khan official takin nu chuina na chu an ti top ta ani ma se hemi inkara hian DB ku para chuina a thil thlengai nom tak al om nual maya ku para khatunge ani reng ti ringot po chu zona lian tak ani a achunga khan eng thil nge thlengta khang poisa te kha an mulet le em bank khan in a note number khan chin chi avek om si a zona atam ngei mai he hijack chung changa thil danglam tak chu passenger jinga khan kha thlawhna kha hijack ani ti a hun lai khan tu ma in an hrelo kha ani a tu ma an thi lo chu thu ran hriam tak ngial po an nei lawani mitam tak chuan he tianga ni theina chan hi air hostess tina makloi wang kha ni in an soya a chan chu kha hijack thlen chung zong khan ku para kha dam da pachereng thei tur le a thil phut po ti hlotlin ani na turin a che a chi ai na thleng wanga borok thalo zok thleng tur kha a veng thlatani he thlawhna ko pilot ratazaka po in khatiang hun thlen laia hijack-tu bula thu tur khan ti nai aya thlanom zok tu ma anom bik lo ati hialani adot lea thil mak deuh mai chu DB ku parati ming ron lan chu adan hi ani a thlawhna hijack-tu khan a ming kha den ku parani thuwa soi mai kha ani a ma se tu na chon mi zong deuh tho hian DB ku parti hlirin an soi ta zok si a prison break serial a ron lan po khan DB ku parti na ron lang ani kha den ku por kha DB ku parti in engtia thang zui nge ani le he hi a chan chu news reporter pakhat thil hriat sual wang lek ani a aming chu James Long ani a ahuna thil ti zo man lo hlau deuh anei wangin a man mo lutuk chuan police ten den ku parti an sei chu DB ku parti in alo record peka
chu tiang chuan a news report ta atel ta si a chanchin bumi dang te po chuan chu a report chu lo la chhongin chanchin bu le TV report ta te chuan DB Cooper ti lirin an soizui ta zel mai alo ni a Dan Cooper ti po kha aming tak ani arinom lo sa nen tuin nge thlawhna hijack line mani ming tak mang du ang ni azuan chuan hua thil thleng thei om kha han soizui le ta ila FBI te chuan khatia zuan chuak khan dollar no ni kha atak sa hual velin atron bet ni in an ngaya poisari zong kha keji som vel ani a ahnung lam le malama parachute pani mang chuan azuang thla ani police te chuan ku para zuan thak na lai vel kha an the theya Washington State chim thlang lama zuang thla ani a helai mun hi far mun ani a dil le kham hriam tak te a om bakah savawm chettlatna ram ani boka chungte wang chuan atira chuan kupara chu adam chu an ring lo hle a zan thim cha em laia fit sin khat vel atanga zuang thla kha ani a zan daret vel ni in athim cha hle to ani tin athom hak te kha thlawhna atanga zuan thlak na atana du thu sam ani mol lo bok smart pants le kamis ne na ruah sur Nuai zuang thla ani a fit sang a bor vela sanga chuan chhum dum cha tak om zan ani bok si wangin atlak thlak pa hian engma a mu thei don lo ti na ani hei bakah hian thli thot nat lampo chu apoimo le hle boka kupara azon thlak lai hian darkar khata KM zathum somni vela chakin atatha ni in an ngaya tin him taka leilam thleng thla po ni se dila atlak po in November thla heng lai vela tui chu avo zian riat wangin dama chu a haran ring hle ani athil pai pon ho kha tui hleu pui a har hle in an ring bok ani heng zong wang hian kupara chu adam chuak lo ni in an ngai deuh manani amai ro chu heng zong nu hian kupara chu adam chuak ang ti tirun om thei thil thleng dang awm zui nual maya achan chu kupara thlawhna hijack nu hian ati dan entuna thlawhna hijack ve anom zui nual maya mi panga zet main kupara style chuan thlawhna an hijacka an zuan thlak nuwa an dam chuak vek mai chuan kupara thingei tura an ngai na chu ati ring hlel le zo ta veka heng zinga pakhat Martin McNally a phei chu azuan thlak laiin thlawhna speed chu darkar khat KM zali atanga zanga vel zeta chak ani a chu kupara zuan thlak laia an speed let vel zeta chak ani McNally a hi reserve parachute chau mangchungin adam chuak lat si ani midang Richard la point a po hetiang boka thlawhna hijack tua azuan thlak lai hian kupara in thuamna ang thom no tho ha in adam chuak ve bokani anni pani ero hi chu police ten an manzui ve ani kupara zuan thlak lai aya din mundu om lo zo ka zuang thla te po andam chuak ani chuan kupara po khan dam chona chan sa nei sang le ni in FBI te chuan an threle nu no a an ma bak le chu azuan thlak na zone leilung dap kual vel chu anita ani na taka chuan azuan thlak tu ka tang chuan azuan thlak na zone vel hi police te chuan an dap kual na sa khop maya anzon ber chu mihring ruang parachute them le dollar somni note te an ni a atir lama kan soi to ang khan kupara hne na an poisa clip pe khan danglam na bik tak an neya kha sum phut dollar noi ni kha dollar somni not vekin an pe a phek sin khat zeta tam ani ti na ani chung dollar somni not sin khat zet te chu bank khana serial number an chin chia veka chung number te chu FBI te chu an rampum puya bank te casino te chu chung dollar somni not number na yan mu chuan an hena report turin an hril vekani ma se an be se ang report alut box si lo FBI te tana thil har sale tak box chu kupara atum na bor vel zon mu chu ani a atira khana zuan chhuahna zon vel an zong vak kha ani a ma se zuan chhuah laia thli thot nat zong wangte parachute a man tran hun azirte thliin parachute chu khoila mange alen koi ti te azirin hlataka atum dai theisi ani investigator te rin dan bera chuan Washington State ta Lake Marine bor vela atla kan ringa helai bor che na in le thlam te chu andap kim hle a Lake Marine le Lake Yale te chu petrol boat in a fangkwal reng boka company pakhat phei chuan an submarine chu Lake Marine a chuan fit zani vel zeta thu kan lu tir hialani ma se poisa emo parachute thememo ruang ema mu an nei tlat lo investigator te chuan ti dan an thlak le a chanchin bua chuan chung dollar somni not serial number te chu an chua not khatal mumasa hne na chuan dollar sang khat pe kan tiam ta hiala ma se kum thum nuwa po chuan not pakhat te po report alut tlat lo
DB ko pora chu a khuang cher bo mi mai ani kumaliam zela kupara azon thlak aṭanga kumri ataliam hnu chuan kumsang khazukwa somsari pakwa chuan pilot pakhat hian FBI te chu aron contact nol maya aming chu thlawhna ni in Continental Airlines ta na thokani a kha hijack thenzan khan an thlawhna chu kupara chuan na thlawhna hnunga chuan minutely chawa in thlawin an thlok ti le fit sang lia sang an thlo thu a soya khamizana Ruah le thlipui thok angana sa kha ala ton ngai lo thu aron soya FBI ten kupara zuan chhuahna ni a an ngai chu digra somriat zetin an chu thel ni in aron soi bokani FBI ho hne na chuan washugal luimong lam chu dap turin aron shrila thatam aliam ma chuan tomathil ron soi dik je chu aron lang chuak ta tlat mai mi panau pang kumriat mi Brian Ingram chuan Colombia lui kama dollar somni not chani som ko lai mai a chhar thuan ron report ta a arei to wangina chedeu nual na a thente phei chu rubber band manga phuar khom thap alani a chung poisa chu a serial number an han check chuan kumtam takalta a kupara hnen an pek ngei kha ani ti an nem nget thuaya ano serial number po bankin an rem dan thlapin ala in dot tikani Sunday voi khata mi panau pang kumriat mi chuan dollar sang thum vel zet a hlo der mai ani chu a chan chu he a poisa chhar hi a chan ve an pek ve wangani wasugal lui hi Colombia lui peng pakhat ani renga kha pilot tom bohana ron soi kha adik na chen a tlat mai ani chulai mun vel chu anan thli thlai ko le vel ngiala ma se poisa mu bel an nei theilo awa in dollar sanga zare chau chu an mu chuak theya chu naupang Brian Ingram mu kha ani pilot tomarin dan kha adikani ti ero afia viau mai FBI agent Richard Toshorin dan bera chuan Khamizan Khan kupara chu luitui vawt em maya chuan atlahlum ani aring berani khami panau pangkha alo thang lena kumsang ni pareta lo thlen chuan a poisa chhar dollar somni not zinga som panga chu online in alilama dollar zathum chu dollar sing thum sang saria achan tir der mai ani chu hetiang ani theina chan chu kupara case hi khovela alar hle to a mi ina poisa zon thlak pui ngei mai han kol kha an ngai hlu riau mai ani kupara kha na ming nia soi den kupara kha a ming dik tak ani arinom lo thu kan soi to kha ani a chu FBI te boina pakhat alani zel boka tunge ani a khoya tang local nge ani ti te chu zona lian tak tak a channa an chhui chhuah thei si lo chu ani asul nu chui zel thei an nei chhun chu necktie le chu ta tai clip lo om kha ani maya March sang ni pakwa chuan tun lai thiam na manga an han chuin chu tai clipa chuan titanium fir metal dang ne na pollo a om ti an mu theya chuan kong ni akok theya kupara chu thir lampang siam na company thok thine mo thlawhna siam na company thok thine mo ani an ring ani a chan chu tiang company chi ni a thok te lo chuan titanium fir chu an khoi phamang lo ani heti hun la hian titanium fir hi thlawhna rurel siam na atan an mangna sa hle a chu wang chuan kupara chu Boeing company ne na inzom eng company a emotal a tho thin an ring deuh pera atira lemziak thiam te hne na kupara mel o mang anan zia tir chin la chu passenger te le crew te chuan a anglo anti boxi a kum khat nuwa sketch dang po chu a ang le chuang lova atum thumna atan an zia chuan a angta ti air hostess pakhat chuan a soita ani chuti chung chuan khovel chuan tunge ani chu inrin siak mai lo chu ti thei anei chuang lova kumsang ni paruka tanga sang ni pako chunga investigation team ho tu pa larikara chuan kupara chu air force thlawhna a bungrolot na thok thina ni aringa a chan chu heng bungrolot tu te hi thlawhna atanga parachute ne na zuan thlak an zir tir thin tlatani thlawhna step han oi thlak tir thlengin an zir tir vekani athala kan sketch atang le hetiang experience nei omi atang chuan an mi du chu an phek zon le ta a mi zaria jet mai chu rin hlel lis an han tel phot maya chung jinga somni chau te chu ti tak thlak dewa anen thlak bi kan ni a mi pahni pathum te chuan chanchin bengver tak mai an nei boka anrin hlel ber te zinga mi chu Richard McCoy ani in Vietnam War veteran ani a kupara thlawhna hijack-tu thlanga na chuan kupara ang deuh chi in Boeing 727 chu hijack ve in parachute pali le dollar singa a phuta adu an pek nu chuan thlawhna hnunglam step atang bok chuan a zuang thazui vele ani ero chu ni ni nuwa FBI ten an man le ngala FBI te chuan kupara ni ngei nan ngaya
hijack voi ni a thlen tir na ni nan ngai ni achung thu ngai tu ani a kumsom li panga tang tu rati ani kumsang khazuwa sumkwa pakhat khan a chanchin ziana DB Cooper the real McCoy ti le khabu chu FBI agent Russell Kalemi chuan ati chuak nge a hele khabua a in zia dan chuan Cooper anek tai le tai clip chu McCoy a chung te an mu tir chuan McCoy ta nge ni in an hria ma se McCoy ero chuan DB Cooper ania an pu na chu a phazong inemo a pom zong inemo thu anei mi alo thung McCoy hian jela tanga tlan chu atuma anin ka nalama an ka phlum zui ta ani ti chuan Cooper chanchin chu atop zui ve ni in an ngai nga la ma se ataka chuan chu tiang chu ani hau silo a chanchin nia oma pakhat na chuan Cooper melan sketch khan McCoy mela mil lo tlat maya pani na chuan Cooper thlawhna hijack zana McCoy chettlatna mundang an rezui tlat mai chu ni a khamizan khan ani chu Las Vegas khopuya alom dai maya atu ka chung te bula a om le thunga heng hi evidence om thlap wangin McCoy chu DB Cooper ni lo ti achiang si ani anrin hlel berdang le chu Vietnam War veteran tho Robert Drexstro ani a mi bum thawhna ruk chu ale puak thei thil kol thu buai po lo or to ani a ma se heng zong zong a hian thiam changin a chuak le zel ani TV producer Thomas Colbert a chuan Rexstro a hi DB Cooper ani zenem nge tumin history channel DB Cooper case close ti te chu a chu bakah le khabu the last master outlaw ti te aziak poka heng thil ti tur hian tho puimi somli zet nein heng zinga tam tak hi FBI agent lo ni to te an ni a an vai mai chuan Rexstro chu DB Cooper nge ani an ring het pur mai ani he case an chhui tir sang kha chuwa somsari chowa khan FBI terin hlel zual zinga Rexstro hi atel ve hrim boka ani la hian media mi te ma rin hlel lisa a om chung chang chu fiam thu in alo soi ve thin boka ma se kum tam aliam nuwa ero chuan ama an pu na chu a phave le thawani a mele ro chuan Cooper melan sketch nung ber kha a angang maya ma se FBI te berin ama hlin na tur evidence siang tok an mu thei miau lo awangin kumsang khazuwa samsari pakua khan rin hlel lisa tangin an thai bo vele ta ani TV producer Colbert a khachuan FBI te khan chui sun zom zel se chuan evidence an mu nge rin thu a soi ve thunga DB Cooper chung changa a le khabu chu July ni som pakhat sang ni som paruk khan a release atuk July ni som pani sang ni som paruk chuan FBI te chuan he DB Cooper case hi an khar len ta thunga ni heti hun lai hian Rexstro hi kumsom sari paruk mi ni to a hele khabua an pu na te wang hian a hna te po achan nge ani kumsang hi som pakua khan omlai na boral zui veta ani tun thleng mai hian DB Cooper chung chang hi thilmak chhui chu alo ala ni tarenga tunge DB Cooper chuni a khoya tang local nge ti le khoya nge akal le tak ti chu tu ma in an the thei lo ta zelani hetiang ani wang hen mi tam tak chuan an ngai sang letling hle a chanchin hi TV serial le fima te po anti lang fowa mizoten munam kan ti em mai prison break a khan season 1 a Michael le Lincoln te zel tan pui Charles Westmoreland angin anon tar lang vele ani kha ma se khata khachuan dollar makta duai nga zon thak pui anga an tarlan bakah an poisa not pe kha dollar zanot angin an tar lang ani kha alak zat ni an soi dollar noi ni hi adik chem ti pongai tu tham takani a asan chu sarkarin an mol pholu tuk tur thupna atan azathi an buangzar tlem luyani te po ring an tam hle ani DB Cooper chu ani man zinga mi hinge ani kanrina an man chin lo hrim jok niang le